chi bai vek ule voina kan en ho tur chu train to Busan tru na peninsula kumsang ni som hian ti chu kha ni dona atop thleng min lo thlir sak le theu don nia hun masalam lo langin Korean peninsula chuan zombie virus adar meka jungsiaka lo langin a unaw nu te chung kwa chu long omna apan pui meka ni chuti lai chuan chung ko pakhat hian lo ti dingin chuan ve an lo dila an pa ber thom hnowa thisen kai hnuang jungsiokan a hmu chuan zombie in a se to ringin tlansan atumta chupa nu pui chuan an fanu pakhat tal phurve turin angien lom loma ma se jungsiok chuan hreom ti takin atlan santa ani ti chuan long Korea tanga Japan pan tur chu an thlengta ma se long chuan Hong Kong apan le don city jungsiokan a hriat chuan captain huturin akal ngal long kebina chuan mi pakhat virus kai chu lo omin alawin thak dang lam meka an boita nuai mele jungsioka makpa chulmin chu chodo turin entlar meka an boruak chu aman thiam ngal jungsiokan chanchin a hriat chuan a unaw nu te kebin lama atlan ngal thuaya zombie pakhat chuan lo be ngalin jungsiok chuan akap luma kebin chu thlengin muang chang le dim takin aluta kebin chunga omho chuan virus an lo kai deuh vek to ani a unaw nu chu chuata lo thuin afapa zombia changmek chu lo vuan bet top maya virus kai de chu zombia an chan thei renga wangin film khur angai hle chu chu hria in jungsiok chuan a unaw nu chu chua pui thuai atuma ma se unaw nu chuan afapa kalsan chu theilawin chua alo du lo jungsiok chuan ti thei nei heklo ril runa takin a chua san top mai ani ti chuan Hong Kong pantur longa chuan zombie anom ve ta teu mai ani antun hun alo langa chulmin le jungsiok chu Hong Konga an cheng zuya khotual mi te chuan an ngai theilawin anin sual pha le train ni khat chu gang member then khat localin chulmin le jungsiok te chu an leader bula an hruaya nahau tak tak thok turin alo ti ngal midang pahni nen Korean peninsula quarantine na mun le zombie hlir om na hmuna chuan ankal angai don ani anvati ber tur chu truck dollar million somni omna chu vlak chu atur ania an hlotlin chuan dollar million ni le chan ve theu an hlo don ani zombie de chuan zana an hu theilawa eng le ri mangin an omna an hriat thei don awangin film khur taka zanlama chachuak turin gang leader chuan trilin satellite phone pahni apea location an thon ngal an mission an zo vele chu phone mang chuan lo hril vat turin atia jungsiok te chu an kalta truck omna nia an soi chu thlengin truck po alo om ngeya jungsiok chuan check ngal vatin ma se an truck zon alo ni lo chuti lai chuan o hria in an hoilet thuaya building pakhata zombie loin ek beng hung mai chu mo in chu building la chu abang dar thalang vek ani boxi chutom chu an ta na himlo ti hrein jungsiok chu an karlama tlanlet thuain an tlan ngal wanga hladeu hleka truck loading mulein jungsiok chulmin le midang pakhat chu enfia turin an kal ngala chu hmuna chuan an mani ni lo midang lo en tu an omtlatin an threbok ti chuan truck chu an hongta poisa alo khat nur mai an mission pakhat chu an hlotling taphot driver seat te en kwal ngalin chu truck driver chu zombia lo chang to in athi to an ringani ma se an ring sualta chulmin truck chunga alu chu driver chuan alo be ngal anin be boina lama truck hon chu an tirpalta a ring boka chulaya zombie omzong zong chuan lo hria in ri lo chhuana lam chu an lo pan tamup mup mai an bullok loka te chuan zombie te chu lo zuangin an boi ta hlea jungsiok chuan driver chu ka bet topin an thian pakhat chuan truck chu alo tinung ngala an lut ngal zombie te chuan truck chu lo be ngal ma se chulai huna tang chuan an kar nen an tlan chuak theya
satellite phone a chanchin thril an tum lai chuan tu emo hian meial mangin alo kap le tatlat chuan zombie te anomna a hriat tir thei pha don ani zombie te chuan an lo mungal chat renga chak takin an lo tlan ngal tlan san tumin chak takin an tlana ma se kar chu cheswalin a hnunga trak chuan ala suzui jung siok chu kar atanga harsati taka lo chuakin a thiante an thivek ni in a hria na tia mujalna hun omlowin zombie ten hualin an lo be ngal boxi jung siok chuan theito pin lo ka blet ma se an tam lutuk tlat chuti lai chuan kar pakhat hi alo lang hlola naupang pakhat jun chuan kar chu khalin a unau nu Eugene atelvea jung siok chu chuang halin chak takin an tlan ngal zombie te la chuan hun rang rang atangin kar chu an lo bo pop mai ma se jun chuan motor chu khal thiamin professional ang mai ani zombie rual te chu tlan san thein leihnuaya motor chu an ti dinga an hmalama chuan zombie te chu an lo la tam na samai ma se zombie te chuan an lo mu ve lo hlo chung zombie tam tak paltlang chu a har sadon to hle ti alang reng mai ma se yunjin chuan idea thatak nein car control thei eng chiai mai chu zombie ti buainan atlan tirta zombie te chuan an ngal renga ti chuan him takin chulai mun chu paltlang thein an nu le pa te omna mun an in nge chu an thlengta jung siok chuan thil hre chuak zokin chumi te chung kwa chu kumli kalta a mu to a phur du tak lo te kha an lo ni reng mai a chan du lo te khan an chan chuak zok alo ni chuti lai chuan geng pakhat unit 631 chuan an truck chu an lo bel chiang ve me ka an leader chu first class hong ani truck driver chu alo ladam ti an mu chuan pui an nekin a that mi a truck a chuan ei tura om ringin military compound a chuan an la phei mi ani unit 631 hi military compound a chuan an lar le a chuti lai chuan juipa elder kim chuan radio manga military officer Jane biakpo alo tum meka an lo chan chu mai a bei se ani ma se chan chu na chu an chol san na arei to si midang te chuan chan chuak tu tur an local an ring lo bur chulai huna local om chun te po poisa du wang bak an ni lo ti an hria ju inu chuan a thian te chungchang jung siok a zo chuan jung siok chuan an thi to thu in alo chang ve maya chuti lai chuan unit 631 te chuan truck nung chu lo hongin chulmin an muhlol mai chulmin chumanin an gematan an thang mi a geng member pakhat chuan trucka poisa tam tak an mu chuan mak ati hle a captain sio rilngalin captain la chuan alo that mi a truck en fiatur chuan kalngalin poisa chu pumbil atumani bek pakhata satellite phone chu mu in a ona call adong hal an truck chu operation lai ani thule mi tu po truck la chuak thei chu poisa tam tak le korea atanga hruai chua an lo tiama chung zong zong a hriat chuan truck chu midang hriat loin longa dalu atumta chulmin chu midang an man tenen arena pakhat mihring le zombie in beina lu tir ni in around khatna chuan mi tlem te chau andam chuak thei ani chuti lai chuan chung kwa de chuan military compound na lua satellite phone manga tranpuina ko thei ain beisaya zan lama kal antumani jung siok chuan nuam lawati in kumli kalta a apuilo wang khan chung kwa de chunga ain thiam lo hle ani annu ber chu mu in thudik chu a hril ta topa ma se annu ber chuan pangai takalo changin apoilo thu in alo chang thung zan ania jung siok te po an ruam man na bo zuin military compound lama an tlan wanga gate bula an ding wang to ani jung siok le an nu ber min chu achunga lutin truck le satellite phone an zong don ani truck chu muin satellite phone po an muwa ma se alo ke nuai mai chuti la chuan captain sio naw pakhat private kim chu localin silain an lo thu nuai mi a dop ngalin peninsula atangin aruka motor chhuwa pui an tum dan le captain sio chuan aru matangin alo hriat thei vek thu a hrila jung siok chuan
chulmina phone ani ti a thiam ngal private ki ma chuan trucka mi pakhat an hmu thu le game pakhat zombie le mi hring in beina a an tel tir thu a hril bok jungsio kan a hriat ve le chulmina puiturin atlan ngala captain sio po local ngalin minin private kima silaya alotin lai muin silain akap ngal popa min chuan captain sio chu truck chuan asubur mai chulmin chuan dam chhuwa tumin alo beime ka ma se a chaw to hle ani chuti lai chuan jungsiok lo langin zombie de chu alo kablet top hloma ti chuan chulmin chu a hruai chuak theita ma se gema an leader sergeant chuan chulmin chu a hnunga alo kap thor mai chulmin chuan atlin talo jungsiok chuan a chhungte zong a chanta sergeant chuan jungsiok chu kap thun zom le in ma se a kap fu talo min chu trucka lo tlanin jungsiok chu zuang lut turin alo aw tuara silai thoma chuan zombie an lo pungtam to hle ani an truck tukver a ke boxi chak takin tlan ma se zombie an lo lut thuak renga malam panin tlan theizel ma se zombie ten an hual hne to lu tuklat chuta car light lo eng pupin music ring tak alo ri a june alo ni zombie de chu hruai pen alo tuma ma se zombie chau an ni lo unit 631 te chuan an lo ve reng mai zombie ten an hmu theinan an car lama mei al an lo laka pheizui anin ta ziai mai le ma se jun chu motor khal lo thiam hrepin an la him thei zela an mani du te chu an pensan theita ma se geng leader chuan ti dan thakin a motor light chuan a chhun takul mai zombie te chuan light chu hmuin truck an bor le ta min chuan truck chu chak takin a khal zela jungsiok chuan tukvera tanga dak chuakin light an mani chhuntu chu akap ke a chulai huna tang chuan tlan chuak thein geng ho ero an tlan chuak ve theitalo long chuak tur chu an hmu theya an hlimtlang le ma se kar pakhat lo lang thutin juni kar chu alo su bur mai captain sio lo ni in juni chu manin silain atin taran maya midang ho chu an silai da thaturin atingal chuti lai chuan jin chuan akar control thei chu lo hmang tangkai le in captain sio chu alo ti boya jun po atlan chuak thei hlau captain sio chuan jin chu hmuin akap thor mai ma se an pa ber elder kim chu alo in do man captain sio chuan min ke a kap le in truck chuan longlama atlan ta dai mai le long chu athlengta alo ngak tu ten truck an endik zo chuan captain sio chu an kap ta zek mai captain sio chuan athi hmain truck chu back gear a da in muang changin tuya atol liam puita chutia longkongka ain hon le ta ka chuan zombie lo lut hukin chung ho po chu an thita vek ani elder kimpon atlin tangang lo achung te ngui takan omlai chuan military chopper alo lang hlol mai an lo hmu theinan signal kap chuain an tlana min chu akena ta wangin tlan chak thei heklo zombie la an tlan chak na samai si ti ngeina om talo min chu trucka lutin zombie ko pen nan motor hon chu ahmed rituar tuara a hlo tling hle jungsiok chuan no pangpan hi te chu helicopter lama tlan pui zelin an thlengta jane te an lo ni jun chuan anu pui turin jane chu angena ma se angam bik lo asila chu thutin jane chu atin tarap mai min pon adam chuak don lo ti hria in ti hlum mai aril ruka jane pon ti thei om lo ti in jun chu alo hnem top mai ani jungsiok chuan a una nu hrechuakin tuntuma chuan engma tilawa en liam atum to lo asilai la chuakin aka popa min pon silai ri hria in zombie de chu lo kapin truck atang chuan achuaka chutia min achuata ka chuan jungsiok chuan grenade in truck chu avom puak ta dur mai truck bor tu zombie de chu an thita vekani ti chuan an pali chuan thamuang takin helicoptera an chuang ta ani video munam tak te
kan en le zel theinan like le share kha min la war sak ram don nia